Tunge ka ke man? Ziaktu Joanna Tluangpui Hmar Zote. Kum 2009 khan ka hna tul avangin khaw pakhatah hian ka zin a. Chu ka zinna khua chu khaw te ve tak mai hi a ni a. Mahse, changkanna lama erawh chuan an khaw mite chu rin ai daihin an changkang ve phian. Kar khat chama zin tur ka ni a, han thlenna mai tur ka neih lo vang chuan an khaw VC te in ka pan ta chawt a. Ka na chungchang te sawi chuan ka zah theih lohna zawng zawng sawm khawmin thlen ka va dil ta chawt mai a. Anni chhung pawh chu rin ai chuan an lo fel phian a, an fate pawh a naupang ber pawl riat zir tih loh chu an puitling ang reng tawh viau a. An fapa naupang zawk hi kum khat liam ta khan motor accident a a boral tawh thu thlengin min lo hrilh ve bawk a. Rin aiin an chhungkua chu ka chungah an tha kher mai. An ina ka thlen ni te chuan an ar vulh lai chu talin min hlui leh ta nghal a, a zahthlak zawk hial. Aizawl mi tih takah min ngai ropuiin min dah sang ang reng khawp mai a. Chutia an ina ka thlen takah chuan an pa ber chuan an fapa boral ta room ah chuan min riah tir a. A zan tir velah chuan harsatna pakhat mah ka tawk lo. A chhan chu zinkawng thui tak kal ka nih avang chuan ka chau ve ang reng a. Mut pawh ka mutui bawrh bawrh viau mai. A zan thumnaah chuan zan dang anga tui taka mu tura ka inhisap lai chuan ka beisei loh thil ka tawng ta. Ka muhil tui lai chu ka keah hian kut vawt ngiak nguak hit tak mai hian min rawn man bet ta chawt mai a. Ka harh chiang hle mai. Ka thu chhuak hlawl mai a, tunge ka ke man ka ti chhuak phawng mai a. Mahse, chhana pakhat mah hriat tur a awm lo. A reh hian a reh tlawk tlawk mai a, a thim bawk si nen. Chutianga engmah hriat tur a awm tak si lovah chuan tiin ka mu leh a, ka muhil leh tur ka mit ka chhing tan siar siar tihah chuan a ngai ang bawkin kut vawt ngiak nguak hit tak bawk si chuan ka ke chu a rawn man leh a nih chu. Ka harh leh zawk a, ka meng kawk a. A ngai ang bawkin, Tunge ka ke man? kan ti leh tuar a. Mahse engmah hriat tur a awm chuang lo. Ka khum bul light chu ka on eng sauh sauh a, kan hawi kual vel a. Tumah hmuh tur reng an awm lo. A reh hian a reh tlawk tlawk si avang chuan ngaihthat lohna pawh nei lem chuang lo chuan ka khumah chuan thuthmun ka siam seuh seuh a, kuhva te eiin sikret te chu ka zu vel ta mai mai a. Chutih hun lai vel chu zing dar hnih bawr vel chiah a ni. Sikret te kan zu zo chu zun zung turin ka tho chhuak a, ka zung zo ka mu fel leh light ka ti thi chiah tihah chuan a ngai te bawk chuan kut vawt ngik ngiak hit tak chuan ka ke chu a rawn man bet leh ta a nih chu. Tunah chuan hlauh ai mahin ka thin a rim ta. Ka thu chhuak a, light on ka tum chu ka on eng thei ta tlat lo. Ka rin a awm lo pawh ni si lo, a chhia tih dawnin chhiatna hman tur pawh awm lo. Ka mu fel chiah light ka ti thim chauh kha a ni si a. Ka thinrim chuan, Tunge i nih? Ngatinge hetianga min rawn tihbuai, min kalsan rawh ka ti bung ta ngut mai a. Chutia ka thin kan tih rim takah chuan a ai nasa zawk mahin ka ke chu a kut khing hnih vawt ngiak nguak tak mai chuan a rawn man bet leh ta a. A hmer ta vak mai a, chutah ka ke zawn ka zuk hawi thla chu tukverh atanga thla eng rawn inkap lut thlarah chuan ka thlenna te fapa accident a boral ta ngei mai chuan ka khum mawngah chuan ka ke hmer bet tlat chung chuan min lo melh kuau mai chu niin A meng rum em em mai leh nghal a, ka hlau lutuk chu ka phu ka kat ta dawr a nih chu. Ka ke a a man beh tlat avang chuan ka ke ka ti che thei bawk si lo, a hrehawm kher mai. Ka hlau lutuk chu ka taksa pum hian ka khur chhuak a, thlan ngah mi tih takah ka thlan te chu a chhuak zawih zawih mai a, chutah ka ke a manna thla chuang si lo leh a awmna ngai a ding chung si chuan a ring a rawn fan phei a. Hmai insi lo chauh mai chuan hnai tawk takah min rawn melh ta kur mai a nih chu. Ka tan chuan tan khawh theihna chi a ni tawh tlat lo. Tha ka nei tawh lova, ka chi aiin ka phili buai vek tawh. Ka hriat theih chin chu ka mutna pindan kawngka a rawn ri rawk tih chu a ni. Ka harh leh chuan ni pawh a lo kang sang ut tawh a. Ka bulah chuan nu ber chu lo thu in ka chalah pawn chhe thianghlim tui a chiah huh chuan min lo dep pah a. Ka harh chu Vala i tha maw min lo ti a. Kei chuan, Ka pi engtin nge ka awm? Nizanah in fapa thla tia sawi ka tum chu nu ber chuan. Vala kan tih palh a ni e, min hrethiam dawn nia. A tir pawh khan pa ber hnenah kan fapa upa zawk room ah mut tir ve mai tur che in ka ti a. Ka thusawi awi duh lo alawm mawle a ti a. Kei chuan, Ka pi, inthiam lo duh reng reng suh. Chu bakah reng reng thu a in fapa thla hian a chenchilh cheu niin in hria em tiin ka zawt chu nu ber chuan, Aw, chenchilh e. Keini chuan ngaiah kan nei tawh a, eng atan vak kan lo ngai hleinem. Mikhual pawh hi kan nei tha ngam vak lo. Mahse, nang chu loh theih lova lo thleng i ni si a, kan hnar phal lo che alawm. A inthlahrun awm zawk. Kan pa in a naute inah thlenna a dil sak ringawt che a, vawiin chawhnuah kan zuk hruai dawn che ania a ti sam ta et a. Chutianga rem an ruat takah chuan keipawh chuan ka hnial zui bik lo va. Ka leather jacket ka ui em em kha. Vawikhat chu ka u phaia awm lo haw chuan leather jacket dum nalh tha deuh mai hi min rawn hawn a. Khang hun lai kha chuan leather jacket nei pha chin kha chuan nula duh duh thlang theiah kan inngai a. Nula tuai nalh dawng tha tak tak chhai thlu thei nia insawi pha chin kan ni nghe nghe. Kum tawp lamah chuan kan thian zaho panga chuan kan thian Pasiama zip thar nei lawm ang u tiin kan inrawt phur hlawm a. A pa te dilin a pa pawh chuan a remti a, Mahse a thar te a la ni si a, dim leh fimkhur turin min chah bawk a. Thian Parema chuan Selesih tlang dungah khian nula chhe lo deuh a awm a nia, han rim ve ang u a ti a. Chumi zan chuan thian Pangura bialnu kan rim hmasa phawt a, Daria leh a chanve velah chuan mahni ina haw tlang mai lovin thian Pasiama te in lam pan chuan kan kal ta a. A pa chuan fimkhur tur chuan min chah lawm lawm bawk a. A nu pawh chuan khalh lim turin min lo chah sek bawk a. Tichuan, Zandaria leh Mini Sawmli velah chuan Selesih pan tur chuan kan tlan chhuak ta a. Durtlang road chho kan tlan lai khian thli vawt a rawn thaw ver ver a, a vaw duh ang reng khawp mai. Hetih hun lai hi chuan Durtlang road chho khi a la ram hnuaiin a la pik ang reng a, in pakhat mah hmuh tur pawh a la awm lo. Lei tan thlen dawn a, tuna cross an dahna bulah khian nula pakhat kawr var ha hian min lo phar a. A hmel han en mai chuan nula pangai ve tak, hmai fai veng vawng tak hi a ni nghe nghe. Let leh lawk ila, Selesih-a leng tura kan chhuah hma khan thian Pasiama nu buh zu siam kan in nghe nghe a. Khami khan kan lu a ti hai chiai chiai leh nghal. Tichuan chu nula chu ka bulah ka thut tir a. Keilah nula chhaih peih leh lawm ve tak ka lo ni bawk nen. Ka ban puam chuan chu nula ban puam chu motor in min sawh zawng chuan ka va nek zauh zauh a. Mak deuh mai chu kha nula kha khatia ka va nek vel lai khan pangti lum reng reng a nei lo tih a hriat a. A vawt hian a vawt thler mai a, amah lah a dang bal mai si. Ke pek chuan, Nula, i va han vawt ngiak nguak ve, Tunang zan khawvawtah te eng ngei tih a, vawt i ti ve lo mi, kawrlum lah i ha bawk si lo ka tih chu chu nula chuan ti ve tho ve, ka kawrlum ka thianten min hawhsak a, hak tur ka nei lo a tin ni a tih chu kei chuan nula khawiah nge in awm ka ti a, ani chuan sawlai kawi maiah sawn a ti a, kei lah chuan kha ka jacket hi i ha hawh duh em? Haw lamah ka rawn lam leh anga ni mai lawm ka ti a, ani pawh chuan A pawi chuang hleinem, kan in lampang kawng a ni tho va, a ti a, a tawng tlem thin ang reng hle mai. Mahse, ngaihthat lohna pawh ka nei chuang lo. Ka leather jacket thar ka u in min rawn hawn chu ka hak tir ve ta mai a. An inzawn kan thlen chuan, Hei hi kan in a nia, ka lo chhuk ange, a ti a, a chhuk ta a. A lut a, a lut lai pawh chu kan hmu chiang hlawm hle a ni. Kan nula rim kan haw leh meuh chuan a tlai deuh tawh avang chuan a tu ka len pah a lamah ka ti ta mai a. A tukah chuan thian Parema nen chuan kan han kal ta a, a chhungte chu an lo fel khawp mai a, min lo dawngsawng tha em em mai bawk. Kei chuan, Nizana in fanu kan rawn phur haw a, a vawt a tih avangin ka jacket ka hak haw tir a, len pah a rawn lam ka tum a, ka ti a. A nu chuan thingpui sen sa ver vawr min pek pah chuan, Kan nula naupang zawk maw? a ti a. Kei chuan, Nula naupang zawk leh upa zawk in nei ni maw? ka ti a. A nu chuan, Nei e, a u zawk hian thla thum liam ta khan min boral san a. A nau erawh khawiah emaw a chhuak zawk a ni, a ti a. Kei chuan, A thlalak in kawl em? ka ti a, a nu chuan, Kawle, kan entir ang che u, min ti a, min entir ta a. A upa zawk accident a boral ta zawk chu ka kawk ta a, a nu chuan mak a ti nasa ta mai a, a awih lo bawk si. Keini thian dun lah kan phawk em em mai a, chil han lem deuh hrawk pah chuan a thlan a kal chu ka rawt ta a. A nu chuan min kalpui a, a thlan kan zuk thlen chuan a thlan lu chung cross chungah chuan ka leather jacket ka ui em em kha a lo intar a nih chu. La leh ta lo chuan ngawi rengin kan thian dunin kan haw a, khata tang khan veng hla a nula rim chu kan zuam tawh mawlh lo a ni. Min hmu lo der mai rawh. Kum tam kal ta a khaw pakhata thil thleng a ni a. Pa pakhat khawsa thei deuh mai hian zip thar a lei ve a. A zip hmang chuan a len duhna te a zin duhna te kal zung zung thei a, nuam a ti khawp mai. Zankhat chu thihna thil thu ah a zin chhuah a ngai ta thut mai a. A zip chhuan em em mai chuan zan dar sarih velah chuan a chhuak a. A kalna tur hi an khua atang chuan kilometre 80 chuanga hla a ni a, tichuan amah chuan a kal ta a. A kalna hmun tur khawthlen hma hian hman atanga lung an lo lakna thin kuari hi kal pel a ngai a. Zing lam dar khat velah chuan kuari thlen hma deuh hretah chuan nula pakhat inchei fai veng vawng deuh mai hian a lo phar a. Ani pawh chuan eng em a ni lo ang chu maw tiin awlsam deuh chuan a phur ve ta mai a. A zipa chu nula a rawn thu lut chiah chu a zipah chuan lung lianpui rawn innghat dawt ang mai hian a ri tuar a. Fiamthu deuh hlek chuan, Mami chu rin aiin i rih reuh phian hi mawle, a ti a, a khi deuh suk a. A tlan chhuak leh tur chu mak tak maiin a zip thar, a dim em em chu lungrit tak phur ang mai chuan a chik ta tuar tuar mai a. A speed limit pawh a hniam sawt khawp mai a, a rilru te te chuan a nula phurh chu a ring hlel deuh titih tawh a. A biak leh a ngawi reng mai bawk si. Biak tawng zawh rual lovin a ka an ṭhui pin sak emaw ni le tih tur hi a ni a. A phurh tir aṭang khan a hmel kha duh angin a hmu ṭha thei lo bawk nen. A rinhlelhna chu a zual deuh deuh a, a chang leh ka mi phurh hi mihring a ni angem tih a ti rilru a. Zip thar a nih avang leh a chhiat mai a hlo vang chuan din turin a hre ta a. A hnunga thu nula biak tuma a va hawi let leh chiah chu a thil hmuh avang chuan a rak tuar a. A insep dawr a, chu a nula phurh chu mihring reng reng a lo ni lo. A hmel chu hmuh tlak reng reng a lo awm lo va, thiin a bual khat vek mai a, a hmel lungin a den a ni awm tak hian hmel mumal a nei lo, a pherhin a pherh vek hi a ni ber. Chu pa hlau lutuk chu a khawng titih ta mai a. Chu a nula phurh lah chuan amah rawn en pah chuan, Ka pu, min hmu lo der mai rawh, a rawn ti ta mai a nih kha. A hlau lutuk chu a thi dang titih ta mai a. Mahse, vanneih thlak takin a buai tak tak hma chuan a hnung lam atang hian TMB lian a lo tlan hlauh mai a. Ke sai hlawk hlawk chung chuan a zip atang chuan a chhuk a, a chhuk turte chu a khur nasa si, a rah thelh nawk nawk mai a. A hnunga TMB lian lo tlan chu a lo phar ta ringawt mai a ni. TMB a chuangte pawh chuan buaina a nei a ni tih an hria a, a zawna an ding chu nikhaw hre lovin an motor bulah chuan chu pa chu a tlu ta tawp mai a. A lo harh leh chuan ni a lo kang tawh khawp mai a, a kalna tur an chhungte thihna pawha tel thei lo chuan mi inah a lo mu reng chu lo niin an lo bawr tuau mai bawk si a. Khawnge ka awm? a ti a, a lo bawrtute chuan engkim an hrilh nghal a. Pa pakhat chuan, I rawn tlan tlang ngam ka ti reng a ni. Sawlaiah sawn hman kum khan nula pakhat hi lungtlaiin a delh hlum tawh a. Chumi thla chuan zanriah motor lo tlan te hi a lo phar fo alawm. Nangmah chauhin i ni leh nghal a, ka khawngaih khawp mai che, an lo ti a. Chuta tang chuan chu pa chu amah chauhin zanah a zin chhuak ngai tawh lo va ni. A tawp ta.